kumsang zakwa somsari pakua khan Skylab space station chuan a orbit lovin leilama chuan a run tla a ke them tam jok chu leirun thlen ma in van boruaka chuan a kangral mana a ke them then khat kangral ve man lo te chu Australia khoima hmun laia te chuan an tla a sin chu run in thlakin mi pakhat en zone ti hian telephone booth hi man mo tak hian alo pan meka Italy rom khopuya omek research microbiologist Hero Martin chu ava bepop nga la enzo chuan an khomi puiten harsa na lian tak mai an to thule ama chau chu dam chu ka to thu te nasa oxygen tenga tanga thil danglam tak mai run in siam chuan chet na ra thlak takarun thlen dan te chu hrilin apui na chu arun nge na ma se thil zia chiang zo ka a hril fia ma chuan line chu arun in kata darkar somni pasari aliam le nu chuan microbiologist Martin Mizo Robert Queen le Jenny Romano te chuan chiat to na hmun chu an run thlenga chulai hmun lore da na tang chuan thil dan tur po chu a hriat thiam thei ngal ruak maya Martin ni chuan sanga zakwa somsari pakua khan Skylab space station chu khovel lama run tla in atek pakhat chu helai hmuna hian alo tlak thu chu a thian te pahnih chu a han hrila chu tenga chuan microbial organism parasitic fungus anda thu te chu han hrilin an thil tumber chu astronaut te tan antifungal damdoi siam chu ania ma se chu parasite fungus chu van boruaka chuan loin siam danglamin khati leilama alo tlak le nu khan van dui thlak deuh main he parasite fungus awang hian he khua a cheng mi zong te chuan an nu na chu an chan pha ta ni chung mi pathum te chuan hazmat suit chu in belin eng thil chi nge thleng ti fin fia tur chuan kho chung chu an fangkual tana reipong kalkual ma chuan nasa oxygen teng chu an va mu chuaka helai hmuna cheng te hian chu oxygen teng chu sabun mang hian silfaian tumani ti abul hnaya sabun le a silfaina vel lo da na tang chuan a hriat thiam thei nga la Martin chuan oxygen tanka thil dang lam do lo hi va mu in a microscope chuan a han endika hetia uluk taka a endik lai hian he parasite fungus hi ron puakin ati phuzok maya he parasite fungus ron puak kha leya chun ron tla in Martin hian a phei khok chuan lo rapin a taksa chung lama chuan a lut chawa heti lai hian trini chuan in chung lama tang hian ron avin thil dang lam tak mai a mu thu hi a run hrila in chunga an han lon chho chu an thil mu chuan ambara khai chiang khop mai mitam takhi in chunga chuan lo thi in an pum te chu alo puak dar vek maya robot chuan engwanga in chunga lo lon vek nge ti te an pum pu dar vek chan te chu alo hrachak hle microbiologist Martin chuan an taksa parasite fungus ina a control awanga in chunga lon an ni thu te chu parasite fungus awang veka an pum te chu ke ani thu te chu asoya major robot chuan an na hmun chu Mihring ta na him lawani ti hria in man mo taka Martin chu a sample te lawat tur chuan atia chu hmun then thiang hlimna tan chuan an bom dar vek tur thu chu a han soi tel boka an sample lak te chu a bik taka siam bo ma chuan da in chulai hmun atanga chuan tum mek lai chuan Martin dan chu arun danglam tana a thian tena an hriat ve si lo thil rim danglam tak te chu run hria in a hnu rewak lawa chuan thil enge ni ti po hriat lo thil ring vekhi aka tang chuan arun luak chuaka kha fungus khan Martin taksa pum pui me chu lo fan chuak vek to in chu fungus chuan ama po chu arun control tana a thil ken lai po chu thla thutin khopui lama kaltum chuan motor lampanga chuan atlan zui ngala trini chuan asilai chu han phorin motor tang chuan ron chuk tur chuan atia mase Mihring pa ngai ni to lo wang chuan a thil soi pakhat ma po chu hre ang po chuan a lawa a motor chu ron bekin trini chu arun sukman trepa mase robata chuan trini chu arun chanman rama Martin chu motor tang chuan ron chukin trini nen chuan pistol in chu in nasa tak chuan anin sual duna engmo chen nuwa chuan Martin chuan pistol chu la in trini chu ka chu tuma mase kap talo chuan ama chu ain kap hlum ta zo kani an na hmuna chuan sipai te chu run thlengin an sampul laksa chu an da tha chulai hmun chu an bom dar zui ta ni kha sampul kha Kansas USA military defense facility hmuna lak ni in ambik taka bo man siama chun da in ankal tha mase kumten veile meu hnu chuan
he facility hmun hi sipei lampang chuan decommission in he hmun hi tuna chuan storage unit atan chuan an hmang zui le a he hmuna na thok tu pakhat Travis a ti kek tia an ko thin chu na thok tur chuan arun thleng chi a ana thona hmuna apu Griffin a chuan a thil hrat na tur chungchanga chuan telve du le du lo chu a han zota mase Travis a chuan boina a in hnu lu a du lo thu chuan a lo changa Griffin a chuan night shift duty pui tur thar anei tur thu te chu han hrilin a thil hral tur te la tura a lo le tur thu han hrilin a sifa zo to hnu chuan a in khal chuak zui ve ta ni hemi zan hian Peter pakhat Merin ti chu rung kalin chumi zan chu a pasal ne na anin nei chamani thu le a storage unit chu ron tlo du thu a lo hrila Mary chu a thil da khom na hmuna chuan han lutin a pasal boral ta thalak chu lungchim tak chuan a han fo pa abula silaida a pistol hmang chuan anun na chu lak mai chuan tuma ma seril ru chu thlak le in muthil zok masak chu atum le ta zoka etia Travisan langai thlak la hian thom dang lam deuh hi hre in a beng chu an tun deuh hra a CCTV monitor atang chuan a thopui nu chu zukmu in a thopui nu hne na chuan thoma hriat velo te chu han zota ani po chuan thoma omlo te chu a han ngai thla a eng thom ma hriat lo thu chu Travis a chu ron hrila Travis a bula chuan thok thara ni thu le a hming chu Naomi ni thu te chu a han hrila hetia anin biak dun mol la hian chu thom dang lam tak chu ron om le in chu thom la chu an omna bullok bangle lama tanga ron chu ni chu an hria a chu banga chuan poster lian tak mai hin tara Naomi chuan chu bang chu chiata a chung chu endik puya chuan Travis a chu soma heti lai tak hian Naomi phone chu ron ri in a bialpa hian aron phone a ma chen bo ro ka that lo lai takani wangin Naomi chuan a phone chu lak sak du lova Travis a chuan a na tho lai chu chan mai lo wang chuan an thil ti tumpo chu ti lo mai a du zo thu chu hrila ma se Naomi chuan an thom hriat chu fin fia nge du wang chuan Travis a chu tubo la tur chuan a ti a heti lai mek hian North Carolina lama cheng Robert Quinn chu DTRA thune tu lampang chuan ron be popin an decommission ta cold storage facilities muna chuan nasataka temperature ain thlak dang lam thu hi ron hrilin loven dik tur chuan an ti ya Robert chuan chuti temperature ain thlak dang lam chuan Dinhmun hlom taka an din thu chu alo hril le ta rang taka a hmuna thlen theina turin thlona le motor te mamo tur thu te chu a han hrila ma se marun betu ambigeli chuan thunei tu sang zo katanga ordara omlo chuan a thil du te chu ati sak thelo tur thu chu lo hrila Robert chuan Gordon Gray betur le ani chuan ati sak thei tur thu chu a lo hrila an Dinhmun chu arin phak bak aya a hlom thu han hrilin tun hi an ramta na a che chu hunani thu te chu a han hrila Travis ale Naomi te chuan bangchu chu che in a chunga chuan NTC thermistic alert chu alo ria Naomi chuan chung thil te chu makati in han en kual vel te chu nuam chu ti hle a Travis a chuan a hma chuan sipei hmunani thin thu te chu a han hrila Naomi chuan chung sensor alert te chu an lep pakhat sub level 4 atanga ron riani ti chu a hre thei boka Naomi chuan in hnuai lama chuka sub level 4 chu zuk endik chu aduwa ma se Travis a chuan bangan ti chhetowa chu le zel phei chu te du to lo thu chu lo hrila Travis a chuan hun kal towa a thian te thu anga auma wangin hun har sa tak lo to wangin chu tiang thil te chu thlen non tir le du to lo thu chu a lo hrila Naomi chuan Travis a chu eng tin mo han thlem kul le in a to pa chuan Travis a po chu a min vele mai boka heti la hian he facilities pon lama hian Naomi bialpa mai ka chu silai nen hian aron thok chuaka Naomi chuan a phone call chu alak thailo wangin voice message te chu thona heti la hian a motor hnung tangka tang chuan thom hiron omin ave entika a motor hnunga chuan a zo te thito mai he huam mai hi lo nung le in aron zuang chuaka chu zo te chu antena chuan han lonin reilawa chu zo te chu puak darin athem te chu mai ka maya te chuan aron pera chumi bul hnaya ramsa lo te po chuan athem chuan kai ve boka Naomi le Travis te po chu leinuai sub level 4 lama chuan chukthla in an thil juk mu chuan ambara khai chiang khop mai Fungus ina alo bom kha vek sa zu te chu an juk muwa makanti in angai na chu an hrelo hle maya Naomi chuan container room chung le lampak chu dar thlang chana tang hian ava en kuala chung lama chuan Fungus lir mai hi an lo khata
an thil hmu chu makanti in zel chak na po chu an nei to lova Naomi le Travis te chuan chulai hmun chu man hmu takin an chu san zui ta ni Robatan Kansas khopui lampang aron pan mek lai hian Abigail khan ron phone in athil du ang chu ati sak thailo thu arun rila amel hriat pa Gordon chu kumni liam ta khan alo boral to thu arun hriat tir boka tuna chuan Lieutenant Jeremy ka chuan thuni na chu changto in Robata thil ti mek po chu a support lo khle maya Lieutenant Jeremy ka chuan Fungus chu kumtam tak liam to khan an sil nan vek to thu arun rila ma se Robata chuan temperature in thlak danglam na wang khan chung Fungus te chu an ron dar le the ni ti chu a han hriat tira Robata le Lieutenant Jeremy ka te hi an thuin mulawin an thu chu ain ban deuh zel maya an pani in biak na tang chuan ramro pui an thleng don lawani ti hre in Abigail chu pon lama chun chokin a phone mang chuan Robata chu bia a Robata chuan thil hlom dan chu thu nei tu lampangin an hriat thiam lo thu lo hrilin he thil hlom tak hi ti top turin kongan dapangai thu chu alo hrila Robata chuan Trini Romano biak sak tur chuan atia heti lai tak hian Lieutenant Jeremy ka churong kalin anti ti churong ngai thla ka tuma Abigail po chuan fing takin bialpa bia ni om tak chuan alo oma akaliam hnu chuan Robata chuan amamo rang te chu han hrilin ambik takin item number 7 chu amamo big thu chu a hril boka Travis ale Naomi te lepatanga ron chu chholai chuan saki hian kongkhar tang hian alo en reng maya chu saki chu elevator a hian alut phaya he parasite fungus lo dar dan chu hetiang hi alo nia kumni liam ta khan heng fungus te hi anda na bom atang chun ron dar tranin lep chunga chuan anin try dara darkar tamwak lo liam ta khan heng fungus te hi chukchu chuan lo ein he chukchu hi kongpuya chuan lo wak chukin Naomi bialpa mai ka chuan a motor chuan alo chila he Fungus motor ke tang chun wak chho zelin motor hnunga zote thi taksa chuan a han lut chawa thil kal chho mek dan chu a thadon lawani ti hre in DTRA chu biak po tumin stepa chuan manmo tak chun an tlan chawa ground floor an thleng chho chi atia chuan kha saki kha elevator tang chuan aron chuak ve chi boka an tlan chuna tur kong kar pui lampang pan chuan chu sakhi chu akal phei bup bup maya thok le khata an lampang chu ron hoi thutin arun tlan phut maya nasa tak chuan apuak dar zui boka athem velin aper ma chuan Naomi chuan Travis chu thil phena chuan alo pot lut mana chuta boina bel cha turin Naomi bialpa maika kha Mihring pa ngai ni to lo ti hriat tak hian arung kal luta maika chuan aka chu lo ang tu le Fungus chu aka a arun chak lo tur thu a han hrila ma se Naomi chuan andu lo wangin a pistol chu rom phorin arung kap zui ngala Hlauhawm takin in hnuai lama chuan an tlan thla a silai puak thoma chuan atira run langve Peter pakhat Mary kha arun hara Naomi te chu biruk na tur zongin an lo tlan kola storage pakhat lawing kal lo chunga hian an biru duna ma seng karfel ma chuan maika chu arun thleng thla man to sia Hlauhawm tak chuan maika chekwal lai vel chu an lo en duna an Hlauhawm nak lain bur pakhat hi arun latla zui mai kana mu ma in Travis chuan alo char ngal wata ma se van doi thlak dok main anung lampanga chuan thil hi awato ri dok maya chu thom chu mai ka chuan ron hre in ron lu chu tuma rang tak chuan kongkhar chu lo khar ngalin mai ka kut chu an lo khar chila chan chu na aron thlen wat theinan DTRA lampang chu an be pop ngala heti la hian Robata po chu Kansas City a chuan aron tum ve chi boka Romano chuan amamo zong item 70 lo chu alo lak khom vek thu le item 7 chu an in lama walak le photangai thu chu lo hrila heti motora an chuan mek lai hian an jelai chuan ron bia in facilities lama tanga an ron biak thu le an call chu aron direct tur thu alo hrila Robata chuan thil dan te chu lo zotin Naomi chuan thil thlen dan zong chu alo hril fai veka Robata chuan lo lungai lo tu le tranpui tura an rong kalwat tur thu chu alo hrila etia tranpui tu tur nga ka an mek lai hian facilities kot lama chuan motor ri hi aron tatlat mai Travis a phei chuan tranpui tu tur an ron thleng ta ni chuan lo ngai mana ma se chung ho chu tranpui tu tura ron kalan lo lani lova an boss Griffin ale athil hral ruk na turte an lo niya in chung an ron lu chi chu sakhi pok dar vek kha ron mu in Griffin chuan thil dan chu makati in microphone atang chuan Travis chu ron chuak tu le athil ti chu ron thian fai tur chu na han tia
Griffin a thil hral runa tur an boss pa chuan minute som ni vel chawan nei thu le thlipui ran tle dona wanga an man mo ngei thu chu han hrila hemi nu hian in hnuai lama chuan an chukthla a an zinga pakhat chuan thil dang lam deuh tak hi awa hmuwa ma se soilem lo chuan a thian te bul lama chuan a kal vele ta zoka Griffin a hian TV tam tham tak mai hi hral ru ka lo tum hi alo ni ya chung ho chuan TV chu an thiar chuak tana Robata le Romano po chuan an faparuma item 7 chu lak tumin banga hian an lo lon lu duna chuti zan thim towa thom nei manglawa aruman ron lu wang chuan ka chu alo tum mana ma se ngei damte chu han indilin angkal chuk zui le ngala hetia TV an thiar chu vel lai hian maika kharun langin Travis ate chuan tlan chetur chuan an ron tia ma se an tlai man hretani maika chuan aka tang chuan Fungus chu an taksa chuan arum phu kuala Naomi le Travis apo chu rum phu tumin arum pan le ngala ma se ni pati chu lo tlan che in a zui le boka an taksa arum phu ma chuan Mary chuan asilai chun lo kapin maika chu puk dara silai puk thom kha hria in Griffin ate po chuan silai pon alampang chu an rum pan vele ngala heti la hian a thil hral na an boss pa chuan midang te chu reiti deuh ni turani a motor chuan alo tlan sana Travis chu rong kal chukin Griffin ate chu Fungus neya omlo tur chuan a run tia an thian te Fungus kai to storage room a tang te khan chu tir tur chuan kongkhar chu an ron chuma Travis chuan kongkhar chu on hlek lo tur le a honani chuan ain chhir tu thu chu a han hrila ma se Griffin chuan a thil soi chu enga ma chuan a ngai du lova ama Travis jok chu silai chuan tinin kongkhar chu hong tur chuan atia Travis chuan alo hnial deuh wang chuan Griffin chuan asilai chu a han met puaka Griffin chuan asilai chu a met puak le ni chuan tuntruma chuan a taksa ni to tur thu chu a han hrila Travis chuan kongkhar chu hong tur ni om tak chuan a han pan hnaya ma se hong talo chuan tala chuan akal ta zoka chuti lai tak chuan Naomi chuan fire extinguisher hian Griffin ate chu aron phua manmo takin Travis ale Naomi te chu in chung atang chuan an tlan chuak duna pon an thleng deuh chi tia hian Robata chuan asilai hian alo tina an taksa te chu an han endika Fungus an lakai lo ani ti an hria chuan Robata chuan a motor lama chuan roi phein silai te chu a han peya hasmat suta in thuam tura ti in an puina amamo thu te chu hrila sub level 4 a roi tur le chumi hmuna chuan nuke manga Fungus chu an ti chiat tur thu chu hrila Travis chuan an thil ti tum chu a Hlauhawm ma thu lo soya ma se Robata chuan leitnoi thuk taka an ti pu dona wangin thil Hlauhawm a thlen lo tur thu alo hrila Robata chuan an thil ti wanga lo man ro pui takan pek tur thu chu han ti amin an thil ti tur zong chu leitnoi sub level 4 a an nuclear bomb chu zukda a timer set ania timer an set atangin he facilities an chu san thei hun chu hi minute kuwa an nei dona Robata chuan Fungus kai to pon lama lo wak dar tur te chu alo veng dona Travis chuan storage chunga tang a thian te bula chuan chabi chu ronvom chuak tur chu na han tia chu chabi manga an hong chu an thil mu chu makan ti dun khop mai an rim chu che in a thian pa chu tlan cheta tum na lama Fungus chuan atol thluwa chung Fungus kai to te chuan Griffin bula chuan arwala an chuat hei don phot chuan engtin ma an ti lo tur thu an hrila an zinga me che pakhat chuan a omanom lo thu han suin an hnu loka chuan alu chu puak dara ati la hian Travis ate po chu sub level 4 lama kal tur chuan facilities chung lama chuan an run pen lut vele towa Robata chuan motor ke te chu lo ti che in Fungus kai to hrim chu tlan chuat tir atum lo burum mai ani Fungus kai to pakhat kha pon lampak pan chuan arun tlan chuaka chu thil chu Abigail Khan lo hmu in Robata chu arun hriat tir ngala Robata chu a han hoi kuala ma se Mihring om ang chu alam hu mai lo ma se thok le khata Fungus kai to khan Robata chu arun pan pheya Robata chuan nasa tak chuan chu pa chu lo kapin akap thluwa an rong kal na bike zong te po chu Robata chuan asilai chuan aka chiat sak vek boka Robata te po chu laboratory sub level 4 a chuan zuk thleng thla in kha Fungus khan storage room le lamatang chuan an mek na room po chu arun try dar le mek towa reilawa Missouri luya chuan a thleng thladona ni ti po chu a hriat reng maya Travis ate chuan nuke timer chu set an han tuma ma se nuke timer chu alowin countdown sa reng to hi alo niya minute nga vel chok chu alo om to alo niya
manmo tak chuan an hazmat suit chu phel ngalin leilona chuan an lon chho ngala facilities kut zolama po chuan fungus chu alo try tar chak em maya griffin ale apoltenen chuan robata chu nasa takina in kapa an bom timer set la chu amal function awangin minute khatle tlem te bak chu an nei to lova griffin chuan robata chu silai mu nei to lo ti a hriat thu han hrilin arun pan hnaya heti lai tak hian mithi to fungus kai to pakhat chu arun thu chuaka chu pa chu voinga maja chu griffin chu nong kapin robata chu rum pan hnaya ma se ka hlum ma in romanoi chu run lang thutin griffin chu arung kap hluma pon lama run tlan chu tummek travis ate po chuan fungus kai to mai che pakhat thi an ma chhona ngai le tatlat mai chunu chuan min puiru alo tia ma se puitla ka ni to lo ti hre in naomi chuan chunu chu kap hluma pon lama chun tlan chuak zui ngalin robata chuan pui ngala man mo tak chuan motora chuan an chuang zui ngal boka chu mun facilities chu san na tan chuan second tam vak lo chung chau chu an nei towa robata chuan laboratory an pan ma de tang to khan timer chu alamin set sa to thu chu a han hrila an tlan chu atanga reivak lawa chuan an bom kampo chu run puakin po chu a puak na hle a ma se a him china chuan an lo thleng man towa atuk le lam chan chin thara chuan chiat to theinara thlak takan pumpel thu chu an lo puanga robata chu ramta na mi poimo takani thu le Mihring te chan him tu ti chuan an lo faka jerbi ka ve thung chu thil poimo takangai poimo tok lo wangin thu nei tu sang jok te chuan an ko nge a robata chu damdoi in lama hian da lu ni in abingeli chuan arung kana khang info poimo tak te kha media te ne na alo hriat tir vek hi alo ni ya pak pakhata hian travis ale naomi te chuan ti pa hian naomi fapa kumruk mi in fiam lai chu an lo thlir du na